an mo chuan Chungnungbera bihrukna awma Engkimtitheia hlimah awan hnai tak unau tu Engkimtitheia hlimah eka hlim chuan hnai khop mai hnai tak ani eka mu me ta pawh ka hlimah chuan ding phalo nia Engkimtitheia hlimah awma Isua pulom tat mi chumo engtinga samsam ko pa ta so Engkimtitheia hlimah Isua nen Pathian nen leng dun tat thin mi chu Engkimtitheia hlimah ma chu ani chuan thang kamtu thang lakah a chhanhim ang che Hichalo tak lakah chuan a chhanhim don che nia hallelujah Hichalo tak lakah chuan a chhanhim don che nia thang kamtu thang lakah chuan a chan chok ang che eti isira sang an tunga iding lama sing an tupokanga nima sira nang chuan nai lo ang che Engkimtitheia hlimah ama ni leng du tatari chuan unau tu hichalo reng yang nai lo ang chu ta chuan dam na zok chu mani dam na kan son dan hi dik lo lo ama du del silo ina thilpe kan duwa chazal pa da na lu lo ke ma du silo ka paisa chu min du la lu ka ti lo ma ama du silo a thilpe du ilal pa na ngai thero ni lo ama limom tat du silo pa chu a khan hnuaiah chu ni khuh sok chin hallelujah ta chu le thang kam du thang lakah an chunga chia na kheng du lakah LALPA chu ve hi ma Hichalo lakah chuan an nun na chhanhim sok chin ani una do dam kan du ni chuan iso pula ikir leang ama ne leng du ni la ama lim ko chuan dam na kan ta nom sok ani ama nin kan len dun ta chuan kan sira sang lo twin kan ding lama sin tu ma se ama ne kit takin kan ding thei sok ani voilal pan khongayom tia asom o ka chu a phaw na chen ni lo ba khongayom ka fanu ka chuwa khongayom yo khia ka du i mer hu ka du ne ka du pas yo khia te mer hu chin ka du ne ni tin mai nang manin hun man chit ka du a I thil tia tel ve ka du a hello iswa ke ma chima hello chim ke ma iswa ti I du na I chak lo ni a bor lan ka du ne yo khia te mer hu ka du ka lim moi lo chol lo dam na du ka no mani chuan dam na dang om lo iswa ke sal lim hi kan dam chu ne da chuan thang kam tu thang lakah chu min ve ki ma har san le kan nir ma te la ka ama him zo ka chu ka lo him thi ama thang we min ong ya ku thi ne kan chu se de la pan kan sa ta ma mi so se